Kabial nului tha kalau mutpui rengem ni ziak to LD mar in serial le in thlahlel tak chuan kan muwa apangti diary mai chuan dam thapa ngai takani lo ti chu anem nge thung anuina kara alungai na in phum telpo mu mai ruala ni lova hetiang em hian mo katan tia araw thla tal aron la tirni zinga thau chu ka hoi ruaya ka hriat le masak ber chu phone call alo ri rala boipui min kalsan ta ti thuni mi tam takin damlai thla an neya tam takin thi nuwa te an nei thung heti lam hi chu ka soitum ani lem lova ka soitum tak zo ka chu damlai thla hi aum nge ani ti hi ni kaming hi Samuel anin samu min ti mai zela thingtlang cheng ni in kan hlim thin hle mai high school ka lai hian mel du deuh mai ka nei veya ma se ka soi chuak ngai lem chuang lawani high school te kan chua nuwa chuan aizol lama hayar ka zoma ka starem chuan school chu achol san thung dorte an siama angak thina a melin hazir boka in leng po anga thin hle mai kamit me ya chuan ka du ve ti chu ain hreve thawin karinga aizol pana kan kaldon zinga chuan basa kalon trep tong tia chuan boipui mel chu ka muta hlul maya engemoni himin peya a mela chuan azak ve hle te hriat thei akal le ngal maya keipon ka thangala motora ka chuan chung jong chuan boipui chu ka ngai tua ring mai aizol chu chon hulama kan thlenga kanu te na kan ngat phota atoi zong in soita mai la mani chawin in kalua kumdon chu ka holawani ale khamin pe ka chuan poisa le min ngai tur thu aziak ti kan soitel le lukange Christmas dona chuan ka ho chawa zana kaleng ngala kanin ngai ve hle maya bie ka kalain tlai khat chu ka chaw hle maya kani ngul mai thim the chuan boipui chu alo lut hlol maya ka ham hai lutuk chu tongna chang po ka hrelowa ani po chuan min en reng mai aron nui ta sen sena nang mai na mi local ka ti thuaya alu chu abung ngat mai idam lo khan ka hresia in lo in entir don nge kan ti le shama alu chu athing le ringota kanin ku anop mai kanin ngai ema ti chuan eirong te kan bol du na ni dangai chuan a tong tlemin ka hria kanin chhai pa reng bok kan hlim du nem ema kanin thlahlel ema tin ni choi khama chuan in ku chialin kan thua a hnuwa chuan pon bathara chuakin ka kwa bet chot maya vanlam thlirin kan ti sep sepa hunin min ngak silawa mutchu a hun ta der mai kabula muin kanin ku chial maya thil thalo laka chuan kan fi hlim ti kan soile lukange kalo mu hil maya kan thang har le chuan pon bathara chuan in sut fai ri hi ka hrengala kabula chuan boi chu alo omlo rang takin bathara chun ka chuak ngala boi loin sut fai lai chu ka kwa no pa asama ka chul sak hliau bok tingei tra zoite hian kan tia are lo e mani atiringota ka maya min en kal maya kalsanta chela min ngai nge matia chutiang saisu mule photang kan chawlu tukang ka tia kanin zui lut le mai bok kan mule ngala jinglama chuan kalo mu hil ni ngei turani phone call ral chu min ti har zok maya phangchial chual chung chuan phone chu line hello kan tia boipui kabula amut le mutlo po kalo en lem lawani phone atong ri ka hriat rual chuan ka thlep nop thei ani boipui naw sang te chuan au aboral to thu chu in sut hliam chung chuan ron rilani chu engmo boipui aboral la ni zan pon kanom dun rengalom chote dunin kabula aria kalom kalotia sang te po chuan mak chu ti mel nge mai ni zan te chuna thau chuak lo shima amara omlo kanen ringot to sin haron tita ka oi theilo phone chu ka da kabula boipui mutna chu ka dapa alo omlo amut na hnuwa po chuan boipui rim chu alanam chaka bathroom a chuan om nge ni tin kan zong ngala boipui chu mutur chu hom to lova
chu tinga ka zon lai chuan kanu hnen atangin phone call ka dong le ta boipui a thi thu tho chu ni ka bing mup mupa om dan tur po ka hrilowa ni zana boipuin omlo taila ati vel te kha ka ngai tu chuaka engkim chu achiang ta min hmangai ema wangin ani chuan min lo tlo ram ani hiti in kamit tui chu haron wara pachan chu har kher mai mi patan po kain siam sok soka kan kholama motor kal tur changin ka ho ta ngalani khuwa ka thlen chuan boipui chu an lo vui man trep towa za po don lovina ruang chu kain ngala ni zan lama athuam in belang tho kha alo in belani kamit tui ka dang zo lova aron far zoi zoi ni bermai ataksa wother mai chuan kum khuain kalsan to don ti anem ngeta ti chuan an vui liam ta ni kar khat don chu khuwa chuan omin ni tin boipui an jalna chuan ka kala ka khuwa chu harin kalung chu aleng thin hle mai kar khat nuwa chuan aizol lam chu ka pan le ta ni thakhat don chu boipui thla hian min la chen chila tum khat chu ka class bang chu ka chaw ang reng hle maya hemi tum hian ani thilmak dang dai deuh mai ka ton le tak ni kamut na te chu alo in thlep fel fai vek maya boipui rim chu anam chak mai ni chu mak ka ti hle maya kong khar ka kal vek sia mak takani tum khat le po zana lekha ka zirlai hian karuma chuan zoi te a zai ret ka hria boipui o ngei kha ni lau deuh si muchak bok si chuan ka valut thuaya engma ka va mu chuang lova ma se a perfume man thin rim chu anam le chak to mai han mu chu ka chak thin hle maya ma se voi khat ma boipui thla hi ka mu lo thung kain lua chuan keilo anom ve tatlat maya ma se ka hlau lem lova kaum lo na lam ze la chuan zai ret ri chu ka hre thina ngaya ka nei do ni ber mai minung lo chu chen ho reng the ni si lova zan khat lekha ka zirlai chuan ka hming ngei mai hiam ron ko ta ni chu ka beng cheri mai maya ngain ka ngai sak zom du lova ma se min ron ko le ta khuma ka lekha zir chu thawin chaw kalam chu ka pan le a engma chu ka mu chuang lo min ron ko tu chu hai ruala ni si lova kain ngai tuwa kanu ka phone ngala kanu chuan alo in la le chuan thlamuang to in chol ha dam ro ilo ti don nia ati ta ni enge mo kan soi nuwa chuan phone chu ka da khuma bok chuan lekha ka zir le a boipui rim chu aron nam le ta chak mai zairi chuan ron chhun zoma kaw chu thian kharin boite ka hmangai chea thlamuang takin chol ha dam to ro kan tia thom chu are ta mak mai le heta chin hi chu voi khatte ma hi a thom hi ka hrele to lovani a kho har thak rum zo kani kathil ton mak sang hi som pathum July thania phayoma lekha zir kan nia kau nen chuan kan kholama kan hoa kan khuwa kan thlengin kan ho chu kan khuwa chuan puro dai lo kem nei lai alo ni kan thenoma mi ka hming satu ka pi hian kem palut ve tur chuan min tia ka peilo na samai ma se min tur na sate ma wang le kau te pon lut tura min tur na sata wangin peilo chung chuan ka kem ve ta ni kem chu chhong thum thleng kan neya a chhong khatna chuan kem pa chuan riak lut lo chuan alangin keima chau ka kem pa campers dang ho chu an riak lut ho vek ani ni dang ang lo takin zantin hian kamumanga chuan thla ka muji amaya zirtop zanania zandang ang thawin kamanga wang chuan da hni vela ka harle ta ma se zandang ai chuan dang deu kamanga chuan ram huai mi pa no pang pahni hian ram huai mi pa upazok chu an lo lai ta kan khoma kau te pahni ne na kan mut ho na chuan a letling zong in an lo muwa an hmel ken don chuan an du lo na samai ni te chuan ka thianu hna light on turin ka tia ma se on thei tat lo mai ram huai ni hi ka tia katlan chhewaka kau upaber hi anung bera tlana wangin ram huai nan mana niang ka tia ka nga ka
lau em mai chuan ka har hlol mai ni mu mang mai ni awang chuan ka thla chu amuang le tamaya chuti lai tak chuan ka beng bula hian arina thla zap riang hian thla hi ring takin ka beng bula ain zapa chu vele hlona in ka thawa min mana ka kuta hian kut hian nge takin min mana ma se min mer tu chu ken ngam bik lawani a chan chu tunge ni ka chiang em sia kan en chuan mel rap om tak ram hoi mel ka mudon ti ka chiang ani ti chuan min man na kut ka kut le lam chuan kan man bet ve thor maya a vun te chu a chuar ngei mai o hian kalsu minotia chuta setana oni ti chiang tak mai hian ka hriani keipo chuan in ti huai sen tak mai hian nang le ke hian in zomna kan nei lo krista ta kani to ka tia a bo ngal chiang kher mai khao kalsu min ti tu kha mak deuh mai chu mixer vela o an siamang chi hi nia mi pao po ni lo me cheo po ni chuang si lo hi ni ti chuan mut kan tum ve maya ma se kamit kan ching don chuan ka hlau deuh hlek sia karil ruin ka tong traya ka hriat lo kara ka lo mu hi la niang chu ka har le meu chuan ni chu lo chuakin ka chung te po an lo tong ri bur to a ka lom khop mai khamizana tangkha chuan zan mutona tong trai hi ka thla tham to ngai lawani lungrem tui khur kan pa chuan ti hian a soyelom kum sang kha zakwa songko paruk ni ta in ka hria tuna kevi paradise an sakma dai kha ni kan thian pathum chuan min lungrem tui khura son thla oman ti chu kan hreve fo to a ma se enga wak ma kan ngai lawani zan kha chu kan roi phurin fiangu kan tia kan fia ta lom khamizana thil thleng kha chu amak ve thlo tani zu funli ve lek kan kenga lungrem tui khur thlang jok akal to chuan khur chak le thlang jok om ti in hrianga chuta chuan kan zuken chu kan vain ve ta atira chuan engma om tak tak lawani hi kan ti maya zan chu rei zela dar som pakhat vel bora chuan kan zuken po chu kanin zo trep to tia chuan kong chak lam tui khur sir lama tang chuan lung kutum ai chuan ate te wang tiang vel hian kanung zanga chuan miron vom dot maya tuimo chuan miron vom ani ringin thinrim zet hian tunge ngetinge miron vom ri nguta in suali du mi tu tinge in ni ka han tia kan vau vela ma se are le dai maya a hnu lok mirin nga vel aliam tang tia chuan mi in bet hom ni om tak tongri hi kan hria tu tenge muni le tirau hanen chiang u ka tia kan hanen chiang chu karai a hlau om du nge mai mei chia hanen chuan kumsom thum bor vel ni om tak mai hi korwar ve kha hian a mel po mu chian thei si lovin asam chuan a mai chu alo khu nuang maya kan thian pa pakhat chuan a han be rama thian nu tunge ni khata kha ne ngei ti tina pa bia ti chuan engemo soitur nei ni om tak hian kan lamaron hoya akana ang chi mai chu karai le tlan chiat lo thei ni lo kan tlan cheta chiam maya tuna paradise lu chhona step omna ama chuan zol ve deuh rai hi oma kevi paradise dur tlang kal to chuan in hriat karing chulai hmun kan thlen chuan kan thian pa pakhat kha thlashang ti mayang ava betu ber kha ni alo tel ve ta hau lo maya kan thian dun chuan adik lo top mai kan thian pa tel lo chuan kan hopik tur ni lo tin lau chung chun kan thian pa wajong tur chuan kan kal lea kanin kai ni ber to mai kanin kalsan hlat ngam lowa chu tianga kan wa then pheile meu chuan kan thian pa chu ni khose lo hian alo mu khong at maya ambula pi aloka chuan thlashang po chu alo la oma ka thian pa chuan ti dan ka hrie mei chemanga tia mei kan chem alta hlu maya mei kan chem alta phaka chuan chu thlashang po chu ambo ve ngal deuh maya kan thian pa mu reng chu kan han tung dinga kan han kwa phei tur te chu thlashang chuan lung thil hian min la vom vak maya kevi paradise omna zone kan thleng phei che bang tia chuan mi pahnih patling hi kan tok hlau maya
kan va han lom tak em an ni chuan khatia kan thian pa te lova kan tlan phei waka kan let lekha an lo hria ni om tak ani an soi hmanga chanchin te kan han ril chuan ma kan ti ve hle maya kan thian pa po rei vak lo hnuwa aron har chuak ve maya ma se kar kha chung chu akhua sik pha khamizana tang kha chuan solung rem tui khur so kan ri zo vek towa tuna chuan aum to lo poni ma na jail road jail hi kan soi to angin an sakna chu arei ve le towa amai ro chu mani deuh lok khan sak zoni a hmun hi a theng thonwa min a fala tun hnuwa hian cholni chhun vela nula le tlangwal tlerol then khat te chuan omnan le inhmu fal nan an hmangna sa thin hle ani kau hi jail sakna na thok ve niya zana te hariak thina chumi chuma ton chu ni ama soidanin soitama ila an puten an na thote en felin an ron tlo thina zantir daruk velania alama sia tin kho chunga lenglut lokila kan riana tura kan hole don nia tin kau chuan ka phur hle maya puten mira pui don boka tin ka thla po amuang hle ani tin a soya thom kan hriat thin te kha hre sela ka tiril rungei mai a chan chu zantam tak kan mu thei lo pha fo sia vai ho then khat chuan zel ran dan chanchin vel chu an hlau ema wang le atak nge ya an ton mun ema wangin pute bula chuan an lo thlen ve sap sap ani an mu le hriat te an han soya an ni la chuan an oilo mel fu le ngala kan pute hi sub inspector le additional sp te le an kai hruate pathum ne nan niya kan len lai chuan arwa chu atla sep sep maya khuwa leng hi mi paruk kan niya putinen chuan zu kanin hawa no khat ba kain lawa pute po chuan no ni khat ba anin lawani tong kam zom tok lekin an ina jail ran dan vel chu kim chang takin kan hril veka kan pu thui thui te pahni phei kha chuan an hlau hle mai chu tianga kan ti ho lai chuan ka phone chu ron ria kan nu ni tlat mai enge ni ta kan tia hei inutei hamboral tlat mai iron ho theyangem aron tia pute ka shila le lokin khuwa kan le na hi jela tanga hlawak lawani man moem ema jel panna ka kal chu arwa sur bok nen chhuma jing bok sia orol ka hreta ka mingpum hian chiangem em main min kowa katlan waka achang le anui wak waka atrap boka aw ruai reng bok kathawa min mana tlangwala pumpa kain ti pachang hlei theilowa kan kholam pana karon ho chu katlan ngal char chara thlan fi min buala khuwa ka thlen ma thlengin thlipui nen ro pui nen aw rol tri bai om tak kha min zuya in ka thlen hnuwa ka khuwa chu asik hlu mai ni he aw thom hi ama poin ano hre pho towa ka oi ngai lowa zana ke main ka kal tangai lowa pute bula ka soile phei chuan ka rui wangi mo an ti tlat mai thung rui deuh lo lowa zu te kha ina cha komlet ling zo kani kom thlang pa ni mayangim ziak tu lalro puya khiang te kum sang hi pako kum lai hol vel khani ta in ka hria kan kom thlang pa chu adam lo wak maya a hria na te chu a hlo towa ama ming tak ngial po hre to lowa a hnu rei vak lawa chuna boral ta ni a boral hnu rei vak lawa chuan zan khat chu pate hi a thian pan leng turin a ron soma ti chuan keima chuan kaum ta pate a aron ho ma chuan kalomua atu jing dan nga le chan ve vela chuan ka harta zok maya kan thodon monio niang tin kan ngai tua chuti lai chuan kabula chuan zana pate thian pa niang ka ti chu aron pheya en po ka en thadu lowa min pel hnuwa chuan hnunglam chu ka va en shama pathe thian pa chu alo riak ve ni mo ka tiril rumai mai ni ruma tanga chuak chu kongka chu hongin veranda chuan ding reng hian ka hria ma se thomero chu anei zui chuang lawani miron kai tho po tummi alo ni mo ka tiril rumai maya atuk tuk le tlaya chuan nui suk chung hian pate manzan khan I thian pa kha alo riak ve mi kan tia ani chuan riak hleinem atia
enga tinge zinga khan ka hmu si ka tia aron riak lo tak tak alom atia zinga chuan keipon thomeng engemaw chu ka hre dewa sin atia ma se kumsawng pali velek ni maila kala hlau em chung lova mihring pa ngai emaw ka tia wang ani atuk vela chuan thenom pa ron leng chuan ka hmu chanchin vel te chu min zota a kamis rong ka soi chu komthlang pa kamis hak deuh reng thin kha ani thualo soya atuk khum vel kan ngai tu po khan komthlang pa chu ani in ka hreta berani a hlau om lutuk ziak tu ramte a jongte he thil hi kaputea kanu chang leina min hrilania a thiante khawthlang lampanga hnathawk lo hawlama an thil tonani gypsy in kan hnathawk hawlam chu aizo lampan tur chuan kan tlan hota mi pali kan ni karthum vel don kan cham towa kan ho phur khop mai tlailama ho kan nia zan chuan min thim hnan ta kan tlan zela aizola tanga kilometer somruka hla khuwa kan pel chia chu ral khata tang hian sumo chakem mai hian ron tlan pheya kan zona chuna ding chut maya keini po chu kan ding ve ngala zona po kan zot man lo hlau le thlabar ti hria tak hian a hmel hi oma solai rala tanga koilang phei ruak thei liam chi a son kong sira kong thlang lampanga tang hian mi pakhatin min lo phara din kan tuma laita kan chunnak chuan samthur bembum mel chhezet mai korpo trethneng hnuang ha a hnung lama chuan thilpua lian pui ak hian min lo phara in tlan phei chuan ding reng suang chu solai so ramhue liam kon an ti thin lai kha niya hatia min han rila atlan le tanghal wang mai ni chutianga min han ril chu tiril chu fan ve dewa kan la tlana lam turani sia katia ka ngai tuaruk rau lai chuan kan thian pa pakhat hian phur fashan mai hian chutiang te chu soibe reng a po ton ve hrim cha ko malom le alo ti khau maya phur vak si lo hian kan hanin la phur choplom ta ni kan tlan pheita motor po chu ka khalmuang dewa koi kan thleng pheya hei chu alani lo kan ti phei zela a koi lina kan thleng phei chi chu a hmaluka sum driver soi khami ang chi mi pakhat samthur bembum mel chhezet mai kor chhedeu ha a hnung lama puar pung mai chuan mi lo vai ve talap mai le kan han mu chia chu hetiang thil lampang ton ve chin kan chak na kha are vek maya motor chu a hma ai chakin kan tlan tira kan tlan pel fu maya koi ka thleng le don tia chuan kain ngai tua fia ve hrim tiang enge muni le mi pa pui pling pali kanom lom le katia motor chu ka bek phei le a chu pa dina bul dewa chu motor chu kan da alo la ding reng mai a thur bembum khop maya kan man ro yang ang chemte le silai te chu kan han lek chuaka kan han chuaka che ta thawng ti hlau takin kan han tin thap maya ambul kan vakal hnai chule asam thur bembum kar tang chuan alo hoi chuaka aba han mel chena ba han bal ngai em kan thian pa chuan tungei ni tia anzo chuan rang tak mai hian kapu kan lui riana ka thian tenen kanin hlawa zan ni ka bo towa zanina helai kong pui hi kalo thleng chuak hlulani kan khopan na lam kong ka hre si lawa zana thim box sia heta hian ka ding topa motor local ka chang top mai ni sumo pakhat ka pharla kha ka zon ro thlen khan a man mo melem le ngala nangni la kha in tlan fu box sia hatia voile khata chuan ka han nui ta tak maya ti chuan a khom na te kan han zota kan hona lampang kong lama chuan alo ho ve don le kalo ni a bung ruwa te chu kan han hlan saka a hnunga chuan kan chuan tir ve a kha pa kha abo thui khop mai an khuwa tanga kilometer som panga vel do na alo bo dai mai lo ni kan thil ton le mu te hi ifia thinangu heng mi te po hi midang ta namal somna ani phader mai sin